Thlirtute kan Lalpa tho leh Isua Krista hmingin chibai leh vek ule. Tun tumah hian sermon hmasa zawmna, court room rorelna tih hnua sermon dang thlarau indona a ralthuam pawimawh leh tangkai ber chungchang Rebecca-ina a sawi kan let leh dawn a ni. Tun tuma sawi ka duh chu thlarau indona Pathianin ralthuam pawimawh ber leh thil ti thei ber min pek chungchang hi a ni a. Ka sermon lo ngaithla tawh thin nute chuan in hria ang a, Lal Isua Krista hminga thuneihna kan neih tluka ropui leh thil ti thei hi a awm lo tih hi ni a. Vawiina ka rawn sawi tum hi ka lehkhabu palina sut lo an chhia tih a mi kha a ni a, amaherawh chu lehkhabua ka ziah lan ngai miah loh thil dangte pawh han hrilh che u ka duh a ni. A bul chan nan Deuteronomy bung 32 atangin i lo chhiar chan ang. Deuteronomy bung 32 chang 36, Lalpa chuan a mite ro a rel dawn a, a chhiahhlawhte pawh a tihsak ang. A thil tih theihna bova khuah khirh leh khirh loh tumah reng awm lova a hmuh hun chuan. Hei hi zawhna awm thei chu ni. Engmah tih theih a awm tawh loh hunah hian engtin nge i tih ang? Chaw i nghei a, i tawngtai a, Pathian hnenah i thinlung zawng zawng i leih buah a, dilna i thlen a. Tin, sual, thlarau sualte hnenah thu i pe a, i hau a, anchhia zawng zawngte i sut a, midangin an tawngtai sak bawk che a. A theih ang zawng zawng leh i hriatthiam dan ang zawng zawng chuan thil i han ti a, amaherawh chu engmah awmzia a neih loh hunah engtin nge i tih tak ang? Chutiang dinhmunah chuan i ding ve tawh ngai em? He thu ngaithlatu tam takte zingah hian chutiang ang tawk chu eng emaw zat in awm mai thei. Tin, he thu ngaithla tura Pathian ina a hruai a mamawh te in awm ngei bawk ang. Chung thil zawng zawng i hriatfiah theihna tur chuan kan hring nunah eng thil nge kan lo tawh tawh a, kan lo hmachhawn tawh hi i hriat a ngai a ni. Tichuan, engtin nge kan lo hmachhawn dan tih te i zirin i hriat phah thei dawn a nia. Daniel-a ka tawn hma hianin ministry hrang hrangah hian ka lo awm kual tawh thin a. Tichuan, Lalpan ka hnenah a rawn tir a, kum 1989 ah khan kan intawng a, kan innei ta a. Daniel-a chanchin hi kan hrilh hmasa phawt ang che u. Krista a tawn hma kha chuan Daniel-a hi khawvel pumpuia Juda chhungkua hausa te zing atanga rawn pianga seilian a ni a. I hriat thiam dan tur chuanin khawvel banking system-ah hianin shareholder lian ber te zinga mi an ni. Amaherawh chu Orthodox Jews kan tih ang hi an ni lova, Kabbalah zirtirna atanga rawn seilian a ni a. Kabbalah sakhuaah hianin level hrang hrang a awm a, entir nan Kristian sakhuaah chuanin Kohhran thenkhat chu Thlarau Thianghlima khat an niin an rawngbawlna pawh a nung em em a, thenkhat erawh chu rawngbawlna mumal em em pawh nei lova a hminga indin ve mai an awm ang hi a ni a. Kabbalah sakhuaah chuanin a kulmuk tak takah chuanin ramhuai leh thlarau biakna a tel a, chutah chuanin Daniela nu leh pa te pawh an inhnamhnawih in an tel ve thin a ni. Kum ruk a nih chuanin Israel-a boarding school-ah an kaltir a, chutah an rabbi te chu Kabbalah zirtirnaah chuan thuk takin an inhnamhnawih a. Chuvang chuanin Daniel-a pawh chu harsatna leh deiduhdahna hnuai atangin a rawn sei lian a ni. Tichuan, a zirna te chu a rawn zo chho va, a rawn sei lian zel a, khawvel pumpuiah hianin tlangval hausa te zinga chhiar theih a lo ni ta a. Amaherawh chu a nun chu a nu leh a pa ten an thunun tlat mai a ni. Tichuan, mi hausa deuh mai chhungkua a mi hmeichhia nen chuanin a nu leh a pate chuan innei turin an sawi rem ta a. Hetiang hunah hi chuanin inneihna reng reng hi business contract a nia, chuvang chuanin Daniela te inneihna pawh kha hmangaihna vang ni loin business contract avanga innei an ni a. Chu an inneihna avang chuanin Daniela khanin a nupui hmasa kha a hmangaih lo a ni. A nunah khan khakna leh thinurna bak kha a pai lo va. Tichuan, kum nga an han innei a, kum nga naah chuanin a nupui chu thil zawng chi leh thil chhut chi a ni a. Chuvang chuanin duhthlanna felfai tak a siam a, hei hi ni a. He khawvel siamtu Pathian hi ka hmuh hma loh chuan ka zawng ang, a ti a. A zawn hmuh hnuah chuanin Lal Isua Krista chu a Lalpa leh Chhandamtu atan a pawm ta a ni. Chumi hnuah chiah chuan Daniela nun chu a inthlak danglam ta dawrh mai a. An circle-ah chuan Isua hming sawi hi khap tlat a ni a. Amaherawhchu, Kai, Daniela nupui hmasa chuanin Lal Isua Krista chanchin chu a sawi a sawi ta mai a. Daniela hringnun pawh chu Pathian hmangaihna chuan a rawn tuam a, chutah chuan a nupui chu a hmangaih ta em em mai a. Tichuan, Kai chuan Lal Isua Krista a pawm hnu kum khat hnuah chuanin Tel Aviv, Israel-ah chuan thah a ni ta a ni. Thah a nih lai hianin an fa hmasa ber tur thlariat mi a pai a, naute pawh chu thah a ni ta a ni. Lal Isua Krista phat ai chuanin a nunna chan a pawi ti lo a, a thih phah ta a ni. Chumi hnuah chuan Daniela chuanin Pathian thil tih theihna mak leh ropui chu a hmu chhuak ta a. A nupui a thih hnu rei lo teah chuan Daniela chuan Lal Isua Krista chu amah chhandamtu a Messiah atan a pawm ta a ni. Chu a duhthlannaah chuan a chhungte chu an lawm hlawl lo. Tichuan kum thum leh a chanve a han ral chuanin Pathianin Daniela chu ka nunah a rawn hruai thleng ve leh ta a ni. Lalpan thu min pek angin Daniela nen chuan kan innei ta a. Kan inneih hnu chuanin kohhran pakhat kan enkawl a, rawngbawlna pawh a nung thain kohhran pawh a chhang chak em em a, Lalpan nasa takin mal min sawm a ni. Amaherawh chu Daniela chhungte chuan nasa takin min rawn bei tan ta a. I hriat atana ka duh chu he chhungkua hian thil an ti thei em em a, sum leh pai hman zawh sen loh an nei a, tin, dan leh dun te leh khawvel sawrkar an thunun thei em em a, tute pawh kha an lei thei vek mai a ni. Tichuan, Daniel-a nen chuan min rawn beiin min rawn do ṭan ta a, Daniel-a chu thil sual a tih ngai loh hrang hrang te tihah an puh ta a. Police officer sum duh tak tak te chu an lei fai ta vek a. Zan khat chu kan rin loh deuh maiin kan awm loh hlanin kan inah chuan an lo va kal thut a, kan secretary chu mawi lo tak leh diriam takin an lo va awm khum a. Tichuan, kan in zawng zawng chu zan khat thil thu ah kan san vek a ni. Engmah neih kam nei lo a, kan in kan san a, kan mimal thil zawng zawng kan san a, kan lirthei zawng zawng kan khalh lai tih loh chu kan san vek a, tin, kan bank te pawh min block sak a. Chu mai bakah kan credit te min nuai reh sak vek a, tin banking system ah bank account kan hawn theih tawh lohna turin min block vek bawk a ni. Chung thil zawng zawng chu hmuh let kan nei leh tawh lo. Chu mai an la duh tawk lo a, Daniel-a chu an man a, Tanin-ah an khung ta a, Tanin-ah chuan amah that turin assassin te an tir hial a ni. Khang hun thim tak lai khanin thil tam tak zir chhuah ka nei thung si. Daniela chu ni 80 chhung taninah chuan a tang a, tin, dik lo taka min puhchhiatna zawng zawng tifihlim tur chuanin kum thum chhung ngawt court case kan nei a ni. Mi zawng zawng kan hmelchhiat zawng zawng nupa pahnih tih lo chuan min hawisan vek a, kan mal ngawih ngawih mai a ni. A chhan chu a tu amah khanin chhungkua emaw chhungte han tih tur kan nei tawh si lo va. Tichuan Arkansas ah kan pem ta a, kum thum chhung zawng kha chuanin in kan nei lo va, kan truck hnungah hianin trailer kan hnuk a, chu chu kan neih chhun a ni mai a. Amaherawh chu hna te kan han thawk dun a, kan nun chu tlem chuan a rawn zia chho ve ta a. Kum hnih leh a chhan ve chu langsar taka rawngbawlna pawh kan nei lo va, amaherawh chu Lalpan min rawn be leh a, kan trailer chu kan truck ah chuan Phuar bet a, kawnga tlan leh a kan hna te bansan a, a rawngbâwl turin min ti leh ta a. Mahse, Setana chuan kan chunga a thil tih chu a lo la duh tawk reng reng lo mai a. Thlaruk chhung lekin kan sum neih zawng zawng chu a ral ta vek mai. Rei lo te hnuah phei chuan kan truck leh kan trailer te chu kan chan ṭhelh a, khawlaia riah chu kan hma bak a lo ni ta ber mai. Khatih hun lai khan thil dang tam tak sawi tur a la awm. Keimahni ah hian hlauhna nghawng kawl hi kan bat tlat a. Hlauhna leh thlabarna chhumpui hian min hual a ni ber a. Zan tin deuh thaw mai hianin zan a lo ni a, zan a lo ni leh zel a, hlau leh thlabar hianin ka chhang harh fo mai a. Tuemawni hi kan trailer ah chuan a rawn lut anga ka pasal kha an rawn la leh dawn ni te hian ka hre thin a. Khang kum thum chhung khanin zan mu pawh ka tuah tha meuh lo. Thlarau sual min beihna a ni tih chu kan hria a. Kan tawngtai a, chaw kan nghei a, anchhia te kan sut a, thlarau sual te kan do dal a. Mi ten min tawngtai sak bawk a, a theih awm ang tur zawng zawng kan tih hnu pawh chuan engmah sawtna a awm lo. A thla tel teh meuh mai Lalpa hmaah kan kun a, Kan mamawh te kan thlen a, kan hringnunah tihsual kan neih leh neih loh te min hriatfiah tir turin kan dawr reng a. Lalpa hnenah chuanin Setana'n min beihna tur hmanrua a neih zawng zawng te kan tih dik loh te min hriatfiah tir turin kan ngen a, amaherawh chu engmah chhanna kan hmu lo. Ministry hrang hrangah kan inkhawm a, tah chuan thlarau hriak thihna thar kan dawng dah lawng maw tiin nasa takin kan bei a, engmah kan dawng lo. Kan harsatna dang leh a pahnihna chu Daniel-a chu nasa taka tih hrehawmin a awm a, a hun kal tawh chu a hmu kir a, chumi chuan nasa takin a ti hrehawm thin a ni. Zanah te a mu tha thei lo va, zan tin hianin a che vawng vawng a, tapin a rawn tho chhuak thin a. A hun khirh tak leh rapthlak tak a lo tawn tawh chu a va hmu leh thin a ni. Chutah chuan bangah chuan chain in an phuar bet a, a nupui an fa thlariat lai mai paitu nasa taka thi khawpa an sawisa a an tihhlum lai an entir lai hun te chu a han hmu a, hlau takin a che a, a rawn chap chhuak vung vung thin a. Chutih hunah chuan nasa tak hianin a thlan thin a. Mutbu te pawh chu a thlan chuan a tih huh vek thin avangin zanlaiah chuan thovin mutbu te ka thlak leh vek a ngai thin a ni. Eng thil pawh ti mai la, kha tih hrehawmna hnuaia kan tanna kha kan chhuahsan thei tlat lo a ni. Khami kum vek February thla ah phei kha chuanin kan bei a dawng a, kan zawng zawng kan chan a ni ta ber mai. Pastor hrang hrang, Pathian mi hman lem loh te kan tawng a, chu chuan kan neih ang ang kan sum leh pai te min chhuh sak a. Chu bakah kan sum la neih chhun ang zawng zawng te chu ukil te hnenah pek a ngai a, a chhan chu court ah inbeihna kan la hmachhawn reng bawk si a. Engtik lai mah khan zalenna hun kan nei lo. A tawp a tawpah chuan engkim kan channa hun a lo thleng tawn ta der mai. Chutah chuan Daniel-a chuan hmanlaia a sumdawnpui thin a thiante chu a va be ta a. A thian pakhat chuanin hna tha deuh mai hi a lo kawh hmuh a, kum khat chhung hianin million dollar chanve a hlawh thei dawn a. Khatih hun lai phei kha chuan kha kha kan mamawh a, a tha tak zet a ni. Tichuan Daniel-a chu a rawn haw a, chu thu chu min han hrilh chuanin heti hian a sawi a, Daniel, Pathian thuah pawh pasal ka nih angin chhungkua mamawh hi ka phur tur a ni a, i mamawh zawng zawng hi ka tihsak tur che a ni a. Lalpa hian chutiang ti lo a, khawlaia ka muttir ngawt che hi rem a tih ka ring lo a ni, a ti a. Tichuan heti hian a sawi zawm a, He hna ka duh leh duh loh chungchangah hianin rilru fel tak ka siam theihna turin kar hnih chhung ka nei a. Lalpan kar hnih chhung hianin thil mak tak mai a rawn thlen tir a nih loh chuanin he hna hi ka la ang. Amaherawh chu he hna ka lak chuanin kum nga chhung contract ka sign a ngai a, kum nga chhung hianin rawngbawlna hmun hrang hranga kan neih thin ang hi kan nei thei tawh dawn lo a ni, a ti a. Kei chuan a tha alawm ka ti a. Tichuan chutih lai chuanin thusawi tura min sawm an awm avangin kan kal a ngai a, Phoenix ah a nia, hmun hla tak a nih vangin kan tlan vang vang a ngai a, kan trailer chu kan hnutchhiah a kan truck chuanin kan va tlan ta a. Mahse a hmun kan va thlen chuanin thusawina tur aw kawng a lo awm lo va, min lo sawm tupa chuan min lo bum lek a lo ni a. Christian community ho zingah khanin a herbal damdawi a zawrh ho kha a hralh theihna turin ka hming a lo hmang lek a lo ni. Thusawi tura min rawn sawm anga a awm tirh pawh khan kei chuan ka lo duh lo a, amaherawh chu kan lo va kal kha a ni a. Chu hmuna kan awm tak si ah chuanin haw leh tur pawhin gas leina tur a man kan nei tawh lo. Mahse, hringnun hi a thim poh leh Lalpa hianin kan hringnuna kan zir tur pawimawh ber mai min lo zirtir hun a lo ni reng mai. Bible kan han en chuanin thuhriltuah chuanin thatni a awm thu leh chhiatni a awm thu kha a sawi a. Setana hianin kha chhiatni kha awm reng sela chutah chuan tang reng ila tih hi a duhthusam a ni. Kan dam chhung zawng hian chu hunah chuan cheng reng tur hian min duh a ni. Amaherawh chu, chu thil chu Lalpa duh dan a ni lo. Lalpa chuan hun harsa kan tawh te hi chhan neiin a rawn thlen tir a, chutah chuan kan chhan len theihna tur leh chak kan zirna tur te amah atanga thil pawimawh kan zir chhuah theih nan a hmang duh a ni. Awle, chuti lai khuaa kan awm lai chuanin Pastor kan nih lai kohhran kan enkawl laia mi inphal tak tak te leh theih tawpa rawn thawk ve thin te chu kan han be kual ta a, anni chuanin an thiante an bia a, chu khuaah chuanin kan thlenna tur te min han ruahman sak zung zung a. Jack-a a awm a, chu pa chuanin inkhawmna thin ka nei a, tah chuan mi pawh kan tam lo na a, mi 20 bawr vel lek kan ni a. Nilai zanah Pastor nen rawn kal ula thusawina hun a pek theih che u ka ring, a ti a. Tin chu mai bakah Kohhran mipuite chuanin hmangaihna thil pek kan khawn ang a. Tichuan, in gas man tur chu kan tuak thei mai ang, in trailer ah chuan in let leh thei ngei ang, a ti a. Chumi ni tlai lampangah chuanin Jack-a chuanin McDonald's ah hian thil ei turin min hruai a. Chuta kan awm lai chuanin Kohhran zinga unaunu te zinga mi a va hmu a. Hmanhmawh deuh mai hianin a va ko a, kan awmna lamah chuan a rawn hruai a, Enteh, mi hmuh tir duh che ka nei a, hei hi Rebecca Brown a nih hi, a ti a. Chu nu chu a han bek dawr a, Rebecca Brown maw? Nang nen hianin engmah inkungkaihna neih ka duh lo a ni, a ti a. Kei chuanin a pawi hleinem, a tha alawm ka lo ti mai a, han tih vak pawh ka tum lem chuang lo, tichuan kal a tum ta a. Pen hnih a pen a, a rawn leh hawi leh a. Lalpan he thu hi i hnena sawi turin min ti a, eng nge awmzia chu ka hre lo. Amaherawh chu hei hi a ni. Pathian hi khawvel zawng zawng chunga hotu a nia kan Pa a ni a. Kan Pa a nih mai bakah engkim zawng zawng chunga roreltu a ni a. A rorelna chu engkim a dikin a fel vel vek a, a rorelna sut thei an awm lo, a ti a. A sawi zel a, I hring nunah hun tawn i neih hunah Lalpa hnenah i thil buaipui zawng zawng te i case te ka thlen la, a ni roreltu chuan a rel fel sak ang che. A ti a, Ka unau duh tak te u, chu thil chu ka thil tih hreh em em te zinga mi a ni. Kum thum leh a chanve chhung teh meuh mai tuna kan dinhmunah hian kan awm tawh a. Rorelna hmunah mi corrupt tak tak, lawyer te, Judge te, Prosecutor te kan tawk a, kan tawng zel a. Chuvang chuanin rorelna hmuna han kal leh kha a hreh hian ka hreh ngawih ngawih mai a ni. Mahse Thlarau Thianghlim chuanin chuta kal tur chuan a nawr hian min nawr a ni ber tawh mai a. Chutiang chu engtia tih tur nge tih khawiah mah ka la chhiar ngai lova a tih dan pawh ka hre hek lo. Chumi tlai chuanin Daniela hnenah chuan ka hrilh ta a. Daniela chuan a hlauthawng em em mai a, Rebecca, i aa ta em ni? Tun hunah hian Pathian rorelna kan mamawh lo, Pathian zah ngaihna asin kan mamawh zawk. A ngaihtuah pawh ngaihtuah suang che, a ti a. Amaherawh chu kei chuan thil dang engmah ngaihtuah theih ka nei miah si lo. Tin, Thlarau Thianghlim lah chuan a tur hian min tur sek tawh mai a. Chumi zan chuan zanlaiah chuan ka tawngtai ta a, Lalpa khawngaih takin ka pasal hi mutthilh tir rawh, tiin. Tichuan ka tho a, sitting room thim tak maiah chuan ka phei a, Lalpa hmaah chuanin bawkkhupin ka kun a, a court room-ah chuan ka kal ta a ni. Ka tawngtai dan a ngial anganin ka hrilh cheng a, tichuan engtia tih chi nge tih i hrethiam ve thei mahna. Tichuan hei hi a pawimawh em em a, pakhatna chu Pathian chu dikna Pathian a ni a, a hmaah chuan Lal Isua Krista thisena hliah khuhna tel lo chuanin ka kal thei lo a ni. Tin, a pahnihnaah chuanin Pathian thu chuanin mipa leh hmeichhia an inneih chuan pumkhat an ni a ti a, chuvang chuan Daniela aiawh leh keimah ka aiawhin Pathian hmaah ka ding thei a ni tih hi. Tichuan ka tawngtai ta a, Lalpa, leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng siamtu, zaninah hian Lal te Lal hotute hotu leh roreltu i nih angin i hmaah hianin ka dilna te rawn thlen turin ka rawn kal a ni. Lalpa tun hunah hianin he i court room-ah hianin min ngaihthlaksak turin ka ngen che a, Lal Isua Krista thisenin ka inhung tlat a, kei leh ka pasal aiawhin Kan dilna hi ka rawn keng a ni. Lalpa, kan case hi i hmaah ka rawn keng a, Setana leh kan inkarah ro min relsak turin ka ngen a che. Tichuan he court hearing ah pawh hianin Setana chu a rawn tel ve na turin min kohsak turin ka ngen a che, ka ti a. Tichuan thawk leh khatah hianin rang lutuk mai hianin Pathian rorelna a court room ah chuan ka awm tih ka inhre thei ta a, ka awm ta mai ka ti hial a. Tichuan ka hlau em em a, ka khur bawk a. Heti hian ka sawi zel a, Lalpa, ro min rel sak tur chu a pakhatnaah chuan Full time ministry turin min ko em? Lalpa, i rorelnaah chuan full time a i rawngbâwl tura min ti a nih chuanin Setana'n min dodal zawnga hna a thawh dan min ensak turin ka ngen a che. Che chang thei loin tunah hian min siam a ni, ka ti a. Tin, Lalpa dilna pahnihna chu hei hi ni. Lalpa kan thinlung hi min en la, rorel ang che. I duh dana ro i rel a, eng dinhmunah pawh ding ila nangmah kan phatsan dawn lo che a nih chuanin ka dilna leh tur dang che hi ro min relsak leh turin ka ngen a che. Lalpa, ka dilna pathumnaah chuanin Setana hian i zirtirte hi buh thlei angin a thlei thin tih i Bible thu-ah i sawi a. Lal Isua khan Petera hnenah khanin Setana'n buh thlei anga a thlei theihna tur cheuhin nangni ho hi a dil cheu asin tiin a hrilh a. Mahse chu inthleina chu a tawp tawh tih ka hriatna chu Bible-ah ngei mai Lal Isua khan an tan a tawngtai sak thu leh a hawikir leh hunah a unaute tinghettu a nih tur thu Petera a hrilh bawk a ni. Chuvang chuan Lalpa, hei hi ka zawt che ni. Kan hring nunah hian he buhthleina hun hi a rei i ti tawh lo em ni? tih hi min relsak turin ka ngen a che. Lalpa i rorelnaah he hun hi a rei tawh nia i hriat chuan Setana'n min phuarna zawng zawng leh min tih hrehawmna zawng zawng hi min dodalsak turin leh min vensak turin ka ngen a che. Dilna dang leh chu Lalpa en teh. Kum thum teh meuh mai kan hring nunah hianin hlauhna in min man a. Tunah hian ro min relsak rawh. Setana hian heti zawnga min tih hrehawm theihna tur hian legal rights a nei em ni? Chu thuneihna chu a nei lo tia ro i rel a nih chuan, vawiin ni atang hianin chu hlauhna hnuaia kan saltanna zawng zawng chu min chhut chahsak turin leh chatuan atana min kharsak turin ka ngen a che. Ka dilna dang leh chu hei hi a ni, Lalpa i hmuh angin ka pasal hi Setana leh a ramhuai ho ten mangchhia leh kawng hrang hrangin an bei thin tih i hria a. Tunah hian Lalpa ro min relsak turin ka ngen a che. Setana leh a ho ten hetianga an beih reng theihna tur hian thuneihna dan an nei em ni? Chutiang an nei lo a nih chuan tun hunah hian min phuarsak turin ka ngen che a, tin chu mai bakah ka pasal tibuai thintu a ramhuai ho zawng zawng te chu min lak bo sak turin ka ngen a che. A chhan chu tun hunah hian tun darkarah leh chatuan atan heng mangchhia leh a hun kal tawh avanga hlauhnaihna manna zawng zawng hi a lo let tawh lo turin ka duh a ni. Ka dilna dang leh chu hei hi a ni. Lalpa, kan sum leh pai dinhmun hi min en sak rawh. Ro min rel sak la, mi dik kan nih leh nih loh min en rawh. Mi dik kan nia i rorelna a nih chuan Setana hian kan sum leh paia a kut a lo thlak ta zawng zawng hi min dodal sak turin leh min phuar sak turin ka ngen a che. A tawp bera ka dilna chu hei hi a ni, Lalpa, Setana hian nang ina kan hnena thu i rawn sawina ah hianin rawn inrawlh a, rawn tihbuai a tum thin niin ka hria a. I aw chiang taka kan hriat theihna turin nasa takin kan bei thin a. Chumi min lo tibuaitu a awm a nih chuan Lalpa khawngaih takin min phuar sak turin leh i aw chiang taka kan hriat theihna turin ro min rel sak turin ka ngen a che. Lalpa, khawngaih takin ti tura min tih chu min hriattir mai rawh, tichuan ka ti mai ang, ka ti a. Lalpa, dilna ka rawn thlen zawng zawng te min ngaihthlak sak avangin ka lawm e. Setana'n kawng hrang hranga min hekna tur i ngaithla ve dawn tih ka hria a, chuvang chuan tunah chuan ka lo mu tawh ange ka ti a, ka mu ta a ni. A tuk zingah chuanin kan han tho a, thuhriltu bungthum thu kha ka rilruah a rawn lang zawk mai a, chu chu ngawih hun a awm a, tawng hun a awm tih hi. Kha hun tak kha ngawih hun a ni tih hi ka hria a, engmah ka sawi lo, a chhan chu Daniel-a kha a hlau lutuk. Enteh Daniel, nizanah Pathian court room-ah ka han kal a, chutiang khatiang chu ka sawi a. Lalpan kan lam hawi zawnga ro a rawn rel chuan tun ai hian kan dinhmun a chhe thei a nia aw tiin engmah ka sawi lo. Tichuan a tuk zingah chuanin kan thianpa te kohhranah chuan kan inkhawm ta a, an pastor chu kum 84 a ni a, kum lama upa ve tawh tak mai putar a ni tawh a. Tichuan, chumi hmunah chuanin kan hringnuna kan hun tawn leh kan harsatna kha kan sawi miah lo a. Amaherawhchu chu pastor ina a hringnuna Pathianin a hruaina te, a ropui zia a inpuanna te chu a sawi a, kan ngaithla a. Lalpa thlarau chenchilhna erawh chu kha hmunah khan a awm a ni. Thil a sawi lak loh lai chuan amah leh amah chu a inpawt sat a. Ngawi lawk teh u, Lalpan min biak a duh a ni. Chuvang chuan tun hunah hian kan zavai hian ngawi rengin Lalpa aw i ngaithla teh ang u, a ti a. Kan zavai chuan kan ngawi thap a, Lalpa aw chu kan ngaichang a. Daniela chu chiang lutuk hian a rawn meng kawk mai a, ka banah a rawn vuan a, Rebecca, Pathianin tunah khan chiang lutukin min rawn bia. Hetiang anga chiang hi kum kha leh chen chhung khan ka lo hre tawh ngai miah lo. Tun hunah hian Pathian chuanin kan hring nuna hlauhna nghawng kawl chu min chhut chah chak a ni tih a rawn sawi asin, a ti a. Ka nui a, ka chap bawk a. A chan chu Daniel-a khan a thil sawi awmzia kha ka hre chiang si ni. A sawi zel a, Lalpan hun puma a rawngbâwl turin min ko a ni. Kawng awm lo chu kawng min siamsak dawn, a rawn ti a. Tichuan, Daniel-a atang chuan Lalpan a hnena dilna ka lo thlen zawng zawng chu a chhanna min rawn hriattir ta vek mai a ni. A tawp lampangah phei chuan Daniel-a khan a thil dawn zawng zawng kha a awmzia kha a hrethiam si lo a, a rawn phei a. Rebecca, Pathianin tun hunah hianin kan thatna tur lam zawngin a rorelna chu a siam fel ta a rawn ti asin, a ti a. Chutah chuan a harh chhuak zawk a, Rebecca, nizanah Pathian court room-ah i kal a i tawngtai em ni? min ti ta hlawl a. Hallelujah! I hria em? Lalpan ka dilna zawng zawng a ngaithla a, min chhang asin. Chumi atan chuanin helai Bible chang hi lo chhiar teh ang. Job-a bung 23 kha a ni a. Job-a nunah hianin Setana leh Pathianina an inbeihna nasa takin a lang kan ti thei awm e. Job-a chu Setana chuanin a han khawih tak tak a, a neih zawng zawng te a laksak a, a fate thlengin a chan a, mahse sualah a tlu miah lo a nih kha. A taksa pawh nasa takin tihhrehawmna a tawk a, a chhip atanga ke ler thleng mai a pan a ni tih Bible chuan min hrilh a. Kulh pawnah chuan Job-a chu a chhuak a, vut leh vaivut a chhuin ka sim ta tiin a lo sawi a nih kha. Job-a kha ni rei lo te chhung kha pan a nih ka ring hauh lo, ni tam tak a ni ngei ang. Tichuan, Job-a chuan thian pathum tha tak tak te a nei a, tunlaiah phei chuan Kohhrana inhmang leh mi tha tak tak ang hi an ni ngei ang. Pathianin natna a ti dam thin tih an hria a, chuvang chuan Job-a hnenah an va kal a, an tawngtai sak a, a dam mai an ring bawk a ni. Tichuan Job-a hmu tur chuan an kal ta a. Jopa chuan tawngtai sak a, a dam chuang lo. Chutah chuanin anmahni thiam loh kha a ni thei lo an ti ni. A chhan chu an ring a, anni chuan an tawngtai sak a, a dam lo. Tin, Pathian thiam loh a ni thei lo. Chhan chu Pathian chuan dilna a ngaithla a, mite ti dam thin a ni. Chutah chuan tu thiam loh nge ni ta ang kan tih chuan Jopa kha an mawhpuh ta a nih kha. Tichuan Jopa chu kawng hrang hrangin an puh chhe ta a nih kha. Amaherawh chu Jopa tuarna zawng zawng a rehna chhan chu eng nge kan tih chuanin Jopa bung 23 chang khatah khan kan hmu a. Aw chang khat atanga chang rukah hian a ni e. Tichuan Jopa chuan a chhang a heti hian a ti a, Vawiin pawh ka vuina hi a nasa e, ka rum chung pawhin a kut chu a rit a ni. Aw, amah ka hmuh theihna tur lam chu hria ila, a chhut hmunah chuan ka kal tur a. Ka thu chu a hmaah ka thlen ang a, ka ka ṭanfungin a khat ang. A mi chhanna tur thu te ka hre duh a, ka hnena a sawi tur chu hriatthiam ka duh. A thil tih theihna ropui chuan mi khing dawn em ni? Hnai love, mi bengkhawn zawk ang. Job-a khan Pathian chu universe zawng zawng chunga roreltu a ni tih kha a hre chiang hle a. A court room-ah khan kal a duh a ni. Job-a chuanin court room-ah chuanin a thil duh te chu han thlen ve kha a duh a. Aw, amah ka hmuh theihna tur lam chu hria ila, a thut hmunah chuan ka kal tura te kha a ti a. Keini chuan a hmuh theihna kan hria ni lawm ni? Awlsam takin mit khap kar lovah kan hmu thei a ni. Chu chu Lal Isua Krista hming hi a ni. Tichuan, awlsam takin rorelna hmaah chuan kan ding thei ta a ni. Psalm number pasarih chang 11 chuanin Pathian chu roreltu fel tak a ni, a ti a. Tin, Luka bung 18 ah khanin Lal Isuana zirtirte hnenah khan Pathian chu roreltu a nih zia a rawn sawi a nih kha. Tin, a tifiah leh turin Daniela bu i lo keu leh ila. A bung pumpuiin a sawi kha tlangpuiin han sawi thuak thuak ila. Daniela khanin inlarna kha a hmu thin a, chutah chuanin hun hnuhnunga Lalram lo ding turte leh an tluk chhiat dan tur te kha a hmu chho vek a. Tin, Lalram hrang hrang kha ki angin a rawn lang a nih kha. Ki hnuhnung ber chu ki dang zawng zawng aiin a te a. Mahse, ki dang zawng zawng ai khan thil a ti thei a ni. Theologian hrang hrang chuanin kha ki ina a rawn entira chu Setana emaw Antichrist an ti thin a. Chang 21 na i en chuan heti hian a inziak a, Tin ka en reng a, chu ki ngei chuan mi thianghlimte chu a do va, a hneh a. Tiin a inziak a ni. Chu chu kan hring nunah hian nitin mai hianin kan hmu a ni lawm ni? Setana chuan Daniela nen min bei char char a, kum thum chhung teh meuh mai khanin hnehna a chang a ni. Mahse, a chang leh ah khan eng nge inziak i lo en ang? Hma khawsanga lo kal a, rorelna chu chungnung bera mi thianghlimte hnenah pek a ni a, mi thianghlimte chuan ram an chan hun lo thlen hma loh chuan a hneh a tiin a inziak a ni. Hallelujah! Lalpan kan case min ngaihthlak sak a, rorelna chu kan lam hawi zawngin a rawn lantir a, hnehna kan chang ta a ni. Daniel-a nen chuan Arkansas let leh turin thu min pe a, tichuan kan let leh ta a. Thla khat chhungin in thar hlak kan nei sin. Furniture engmah ka nei lo, amaherawh chu ka lawm lutuk a, rang lutukin chu inah chuan kan lut a. Choka te chu engkim hi a awm vek a, gas ka nei a, fridge te a awm a, ka hlim a ka hlim zia chu. Zanah chuanin living room ah chuan a lai takah chhuatah chuan ka riak a, Lalpa chu ka fak a, ka zai a, ka chawi mawi mawlh mawlh mai a ni. Thla khat a rawn ral leh a, thil mak dang a rawn thleng leh ta. Kan in chuan bungrua a mamawh ang zawng zawng chu a nei ta vek mai. A thla thumnaah chuan thil dang a rawn thleng leh ta, hei phei hi chu a ropui takzet a ni. Daniela court case a an judge chuanin, He pa hian engmah tihsual a neih ka hre lo a ti a, kan case chu a ti tawp ta a ni. A va han ropui tak em, Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Kan zalen ta. Chumi thla vek chuanin Daniela chu mi pakhat hian a rawn bia a. Chu pa chu United States a lawyer tha ber mai hi a lo ni a. He pa hi Daniela'n Krista a pawm hma a a thawhpui thin a ni a, nasa takin an lo thawk ho tawh thin a, tunah chuanin a lo pension ve tawh ta a. Amaherawh chu min rawn biak chuanin ka office hi case pakhat avangin ka hawng leh ang, chu chu in case hi chin fel a nih hma chuan ka beihsak cheu nga, in chhungkaw tan ka bei ang a ti a ni. Kum nga chhung teh meuh mai, chu pa chu Daniela chhungte leh kan inkarah chuan a ding ta a ni. Inbeihna nasa tak a ni a, lehkhabu tam tak ziah tur a awm ngei ang. A zawng zawng erawh chuan sawina hun ka nei lo va, chuti chung chuan kan inkarah chuan nghet takin a ding a ni. Nasa takin Lal Isua Krista a hmuh theihna turin ka tawngtai a. Lal Isua Krista kha a hmu nge hmu lo chu ka hre lo, a chhan chu nipui lai khanin stroke avangin a lo boral ta a ni. A thi dawn tih kha a inhria nia ka rinna chu a neih zawng zawng te, a record zawng zawng te chu a farm a a thachhang dawltu hnenah chuan a pe vek a, kan case kha min beihsak turin a lo ti a ni. Tichuan kan case chu min beihsak chho ta mawp mawp mai a, peih lo hmel leh hreawm ti hmel hi an pu ngai lo hrim hrim a ni. Chu chu Lalpa hnathawh a ni tih hi a chiang reng mai. Hei hi ralthuam chu a ni. Setana chu hel hmang a ni a. A chang chuanin Lal Isua Krista hmingin thuneihna i la ang a, a hnathawh zawng zawng te chu i hauin i do dal ang. Tichuan a rawn en cheng a, Ka awih dawn lo, a ti ang. Chutah chiah chuan rorelna hmaah i hruai lut thei a, i dintir thei a ni. Thil siam zawng zawng chunga roreltu hmaah kan dinpui thei a ni. He ka thusawi a pawimawh em em mai han sawi tel ka duh chu, tuna ka thil tih thin dan hian thlarau khawvelah, thlarau indona hmunah hianin nasa takin min pui a ni tih hi. Khami ka luh ṭan ni aṭang khanin ka hmang chho ta zel a. Thlarau indona ka beih za a Sawmriat chu Lalpa rorelna court room-ah hian ka hruaiin ka keng lut ta zel mai a ni. Ka nun pawh nasa takin a thlak thleng a ni. Entirna kan pe ang che u. Kum eng emaw zat liam ta ah khanin Arkansas kan awm lai khan a ni a. Arkansas ah chuanin tlangah kan awm a, khawpui pawn deuha awm kan ni a. Kan chhehvela awm zawng zawng kha hel hmang mi tam tak an ni a. Tin, Daniela chhungte pawh khanin min rawn tihbuai kha an thulh chuang lo a ni. Kan han awm rei hnu khanin khati laia awmte khanin truck thar an nei reng tih kha kan hmu a, khawi atangin nge sum an neih tih kha hriat loh theih a ni ta lo. A chhan chu min rawn ti buai ṭan ta a, min rawn vo a, tha te min rawn vo a tin. Thil tha lo tak ka chunga tih an tum thu te min rawn hrilh a. Kan ram chhunga kan thil te an rawn ti chhia a, kan in te kha vawi thum ngawt mai hal an rawn tum a ni. Tin, kan in bang te kha shotgun te khan an rawn kap a, mi thah kha an tum a. Tin, sawifiah theih loh leh sawi sen loh thil rapthlak tak tak kha kan chungah an ti a ni. Chung kan do dan leh Lalpan a court room a kal tura min tih dan te chu sermon hmasa ah khanin chiang takin ka sawi tawh kha in la hre vek awm e. Chuvang chuan engkim zawng zawng chunga roreltu ina thu a chhuah tawh chuanin he leiah hianin chu thu chu chhuahin a awm ve a ni tih hi ka zirtir duh cheu chu a ni. Thian pakhat kan nei a, construction ah a awm a, multimillionaire a ni a. US sorkar nen contract an siamna ah chuanin bumin a awm ta a. Leiba nasa takin a neih phah ta a, kum sawm chhung teh meuh mai court ah an inkhing zak zak mai a, a thil chan tawh te a hmuh let theihna turin. Vawikhat chu kan inhmu hlawl a, an rawn leng a. He court room rorelna chungchang kan han zirtir a, kan han hrilh chuanin Ka sawi zel a, chumi i tih dawn chuanin i hringnun i en chiang anga i chhut vek anga, sual i nei em, thil tih dik loh i nei em tih te Pathian nen inremna i neih hnuah chiah he rorelna hmunah hian i kal chauh dawn a nia tiin ka hrilh a. Tichuan an ti ta a ni. Chumi hnu thla khat lawkah chuanin Washington DC chengin call an dawng a. Kha kum chhung khanin court inlanna tur vawi khat mah an nei tawh lo. Amaherawhchu mak deuh maiin chu call an dawn chu final hearing a lo ni a, tah chuanin judge pali awmna a ni a, chutah chuan an inlan a ngai a ni. Lalpa hnenah an dilna te an han thlen chuan Lalpan ro a rawn rel chu he leiah hian a rawn thlen tir a, thiam an chang ta a, an hneh ta a ni. Kum sawm teh meuh mai court ah an kal tluk tluk a, amaherawh chu Lalpa court a an kal chuanin thla khat lek chhungin Lalpan engkim a rawn siam fel a, anmahni lam hawi zawngin a rorelna a rawn lek a, tichuan he khawvelah hian a rawn thlen a, hnehna an chang ta a ni. Entirna dang kan pe leh ang che u. Vawikhat chu nipui lai hianin Venezuela ah rawngbawlna hun ka nei a, chutah chuan Daniel-a hianin chhan eng emaw avangin min kalpui ve thei lo a. Inhriat reng tura chu thingtlangah kan awm a, kan khaw hnaih ber kan awmna atanga khaw hnai ber pawh kha in te reuh te te awmna leh khaw te tak a ni a. Mihring pawh mi sang thum bawr vel chauh an ni. Chutiang dinhmunah chuan mi zawng zawng hi an inhre vek a, mi zawng zawng pawhin an insawi tawn vek a ni. Tichuan, ka zin hlan chuanin Daniela chu chu khuah chuan a zuk kal a. Post office ah te a kal a, chuan chawhmeh leiin a kal kawi bawk a. Chutia chawhmeh a lei zo, a truck a a rawn let leh chu a wiper ah hianin lehkha hi a lo awm a, a han en chuanin lian deuh mai hianin Rebecca hi dawi thiam a ni tih hi a lo inziak a. Tin a phek ah chuanin kawng hrang hrang a min puh chhiatna chu a lo inziak nasa mai a, a thenah chuanin Rebecca chuan he khua hi tih chhiat a tum a ni, mite a ti dam lo a ni, mite tih chhiat a tum a ni tih ang te kawng hrang hrang hian an lo ziak a. Chumi ti tur chuanin khawhran atang hian mi panga hi an lo kal a, chu mite chuanin mi zawng zawng motor ah khanin chu lehkha chu an lo bel a ni a. Dawr kawngkharah te an lo ding a, mite an lut an chhuak an lo chang a, dawr atanga an lo chhuah ve leh lehkha te chu an lo pe a, an lo titi pui vel a. Chu mai bakah mi sumdawnna hrang hrangah an kalin in tinah an lut lawr bawk a ni. Tichuan Daniela chu in lamah chuan a han haw ta a, inah chuanin kan ar te leh kan ui te chu inthawi nan an lo hmang a, thingkungah chuan an lo khai fer fur a, kan in vel zawng zawngah chuan thisen an lo tat vek tih a va hmu thei a. Venezuela ka awm lai chu min rawn bia a, kan in leh a vela thil an tih zawng zawng chu ka siam tha in ka ti fel a, amaherawh chu khawchhunga an thil tih chu engangin nge a awm ang tih ka hre lo a ni, a rawn ti a. Heng mite hian khawtlangah min tihchhiat a min tih mualpho an tum a ni. Ka chhing chhin hnawk a, Lalpa court room ah chuan ka kal ta a. Lalpa, rorel rawh. Chung min puhna zawng zawng chu a dik nge a dik lo? A dik lo a nih chuan chung mite leh kan inkarah i rorelna chu lantir rawh ka ti a. Tin, Lalpa an thil tih zawng zawng hi engmah a thleng lo a ni tia a lan theihna turin rorel rawh ka ti a. Tichuanin Lalpa chuanin ka pasal a lo zirtir tawh ralthuam dang hman dan min zirtir chu hmang leh turin min ti a. Chu chu Isaia bung 54 ah khan a inziak a. Nangmah beih nan eng ralthuam pawh siam se a hlawhtling lovang a, Rorelna a nangmah khingtu ten an beihna lei tinreng chu thiam loh i chantir zel ang. Hei hi Lalpa chhiahhlawhte rosan a ni a, an dikna chu keimah hnena mi a ni, Lalpan a ti. Tichuan Lalpa chu heti hian a ti a, Chhuak la, chhim leh hmar, chhak leh thlang hnenah thu sawi la, thu pe rawh. Rorelna hmaa nangmah khingtuten an beihna lei tinreng chu thiam loh i chantir zel ang. Hei hi Lalpa chhiahhlawhte chanvo a ni a, an dikna chu keimah hnena mi a ni, Lalpan a ti, tiin. Tichuan ka ti ta a ni. A tukah chuan khawchhungah chuan Daniela chu a zuk kal leh a. Khang mite kha zuk hmu tawh lo a ni. Tichuanin a han phei leh deuh a, nu pakhat hi a han zawt a, Nimina mite kha khawnge an awm a? han tih chuanin, Enteh nimina mite kha nimin tlai ah khanin an thil tih kha a dik lo a ni tih kan hria a, an ti a, chu chu ka tawngtai zawh hnu chiah kha a ni a. Tichuanin he khua ah hian an awm reng kan phal tawh lo va, kan hnawt chhuak ta a ni, tiin a lo sawi a. Tichuan Daniel chu Sheriff hnenah va kal a, Sheriff chuan, Enteh, nimin tlai atang khanin an thil tih hi a dik lo a ni tih kan hmu a, chuvang chuan keimah ngei mai hianin ka um chhuak a, heti lai hmunah an rawn kal leh tih ka hriat chuanin ka man dawn a ni tih ka hrilh alawm, a lo ti a. Tichuan, mi kan rin tlak leh kan rin ngam em em te kan hruai a, khawpuma flyers an sem zawng zawng te chu kan chhar khawm a, kan hal vek a ni, tiin a lo chhang a nih chu. Hallelujah! A hnu kar khatnah chuan ka haw ta a, khami ni atanga vawi ni thleng hianin kha mitena an thil sem chanchin kha vawi khat te mah hi ka hre zui ta miah lo a ni. Khang khaw teah chutiang thil a awm thei chu thil mak a ni. Engmah thleng lo ang maiin a reh hmak a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Thlarau indona chuan a thu hi a va han pawimawh tak em! Tichuan entirna dang leh ka pe ang che u. Pathian hi engkim chunga roreltu a ni tih hi chiang taka sawi nawn leh ka duh a ni. Ro a rel a, a chang chuan keimahni min ṭan zawng leh kan tana ṭha tur ang zawngin ro a rel a, chung a rorelna te chu kan duh dan ang vekin a thleng kher ngai lo bawk. Nipui vawikhat chu rawngbawlna kan neiin thu ka sawi a, table a kan ṭhut hnuah chuanin nu pakhat hi ka bulah hian a rawn kal a, rawn chho a. Chu nu chuan a pasal chu kum li chhung teh meuh mai na takin a awm thu a sawi a, tin a zeng vek a, doctor te chuanin a natna leh eng nge a chhan an hre chhuak thei lo a, chaw hi a pum an ver chuta chang chuan an pe lut a ni tih a sawi a, amahin a in enkawl thei lo a ni a ti a. Tichuanin ministry hrang hrang Healing Ministry America rama rawngbawlna lian tham nei zawng zawng te chu a lo hmuh tawh thu te, an hming te a list te chu a rawn sawi chhuak ta zung zung mai a. Tichuan, an zavai chuanin ka pasal chu min tawngtai sak vek a, hrilh lawkna an rawn dawng vek a, Pathianin i pasal hi tihdam a duh a, a tihdam leh chuan a rawngbâwl turin a duh a ni, an ti vek a. Amah erawh chu vawiin thleng hian ka pasal hi a la dam si lo a ni, a ti a. Chumi avang chuanin tawngtai sak turin min ngen a ni. Tichuan kei chuan, Aw rawngbâwl tu lar tak tak leh Pathian mi hman ten chutianga an tawngtai sak tawh chuan keiin eng nge sawi tur ka nei tawh chuang ang le? Dil tur pawh ka hre tawh nang, ka ti a. Mahse min sawm tlat a kal turin min ngen a ni. Kei chuanin, Ka thil pek dawn erawh chu mite hnena zirtirtu ka ni a, chuvang chuanin i hnenah mi lar tak tak, rawngbawlna nung tak tak nei te an rawn kal tawh chuan eng nge maw ka sawi tawh chuang ang le, ka zam a ni, ka ti a, amaherawh chu ngen ngawl taka min ngen avang chuanin, Awle, enteh, Lalpa hnenah ka lo dil ang a, Lalpan kal rawh a tih chuanin ka rawn kal ang a, kal suh a tih chuanin ka rawn kal thei lo a ni, ka ti a, ni chuan awle, a tha lawm, a ti ta a. A tuk ni thum chhung chuanin tawngtai chaw ngheiin ka han dil a, Lalpa chuan chhanna min rawn pe reng reng lo mai a. A ni linah chuanin ka bei kha tawng a, ka hlauthawng deuh chen tawh ta. Lalpa, khawngaih takin zah ngai la, he nu naupang tak bulah hianin ka kal dawn nge dawn lo min hriat tir rawh ka ti a. Lalpa chuan min rawn chhang ta a. He nu hianin ka court room a rawn kal tur a ni tih a inhre reng a, amaherawh chu a ngam lo a ni, a hlo avangin a ti a. Chuvang chuan a pasal tana tawngtai turin phalna ka pe lo che a, amah erawh chu a hnenah va kal la, a banah kai la, court room ah hian rawn hruai turin ka duh che a ni, a ti a. Tichuan kei chuan, Lalpa, ani chuan engtin nge kan tawngtai ang? ka ti a. A pasal chunga hrilh lawkna an lo sawi zawng zawng te kha keima hnen atanga chhuak a ni nge ni lo rorel sak turin rawn thlen rawh, a ti a. Keimah atanga chhuak a nih chuanin Setana'n chu thil a hlawhtlin lohna tura a lo dalna chu titawp tura min ngen turin hrilh la. Mahse, keimah atanga chhuak a ni lo tih rorelna ka thlentir chuan a pasal chu a thlah phal tur a ni a, ka hnenah ka hruai haw ang, a ti a. Tichuan ka hrilh ta a, ani chuanin engkim zawng zawng siamtu Lalte Lal hotute hotui roreltu a ni tih ka hria a, a court room ah pawh hian kal tur ka ni tih ka inhria, mahse ka hlau a ni, a ti a. Tichuan kei chuan, Chu hmunah chuan i kal duh em? I duh chuan ka lo awmpui ang che, ka ti a, ani chuan, Tehreng mai, a ti a, an in lam pan chuan kan kal ta a. An in kan va thlen chuanin min lo hrilh theihnghilh a nei tih chu ka hriat chu multi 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 millionaire mi hausa tawn taw hi an lo ni a. Chuvang chuan heng ministry hrang hrang te kha an ina an lo kal chhenna chhan kha ka hrethiam thei ta a ni. Inchhungah chuan kan va lut a. A pasal ka va hmuh chuanin ka thinlung hi a kehchhia a ni ringawt mai. Lalpa hnenah chuanin a damna dil sak ka duh a, mahse Lalpa chuan a phal tlat si lo. An living room pakhatah chuanin kan va kal a, chutah chuan a banah kaiin roreltu hmaah chuan kan kal ta a ni. Rorel sak tur chuan a ngen a, chung hrilh lawkna a lo dawn tawh zawng zawng chu Lalpa hnen atanga lo chhuak a ni nge ni lo tih rorel sak turin a ngen a. Lalpa hnen atanga lo chhuak a nih chuan Setanan chumi dal zawnga hna a lo thawh zawng zawng chu phuar sak tur leh Lalpa hnen atanga a dawn a nih loh chuanin a pasal chu thlah a Lalpa hnena haw tura hlan turin a dil ta a ni. Ninga hnuah chuan a pasal chu a thi ta a ni. Vawiinni thleng hian ka chungah leh Pathian chungah a thin a rim em em mai a ni. I hrethiam em? Pathian chuan kan dilna zawng zawng a ngaithla a, rorelna pawh a rawn thlen tir ngei bawk. Amaherawh chu a rorel dan hi kan duh dan ang diak diakin a ni thin lo a ni. Chumi thu kan sawi lai mek chuanin entirna pakhat ka han pe leh ang che u. Daniel-a nen hian thiam pakhat kan nei a, rawngbawlna lian tham tak an nei a. Amaherawh chu a hnenah pawh hian ka sawi fo thin chu a thil tih thenkhat hianin Setana'n thuneihna a rawn neih phahna nia ka hriat avangin ka zilh hau fo thin a. Chumi vang chuan thlarau sual te pawh ka lo do dalin ka lo hau fo thin a. A hnuah chuanin amah chu nupa pakhat hianin an khing a. Lawsuit lian tham tak mai a ni, ka hriat sual loh chuanin ten million dollars vel a niin ka hria. Court inbeihna nasa tak a hmachhawn dawn a ni tih ka han hriat chuanin ka call a. Unaupa, tun hmaah ka lo hrilh thin tawh che sim tura ka tih te khang zawng zawng kha I ti felin i ching fel ta em? I sim ta em? Ka ti a. Ani chuan, Aw Rebecca, thil hi i la vung thei lutuk a ni, min ti a. Khang te kha chu engmah ni hleinem, a ti a. Kei chuan, A nih chuan Lalpa court room ah kal reng reng suh. A chhan chu Setana hian nangmah a hneh theihna tur chein thuneihna i pe tlatin ka hria a ni, ka ti a. Tichuan a kal lui ta a, Lalpa chuain a rorelna chu a rawn lek a, a duh loh dan zawngin a rawn kal ta a ni. Tichuan a court case pawh chu he khawvelah chuan a hneh lo ta a ni. Amaherawh chu chu rorelna chu zahngaihna leh khawngaihna tel a nih avangin a chawi tur zat hmun sawma thena hmun khat chauh chawi tura tih a ni ta a ni. Hetah hian hre reng tura ka duh em em cheu chu kan Pathian hi dikna Pathian a ni. Setana chungah pawh dik takin ro a rel a, chutiang chiah chuan kan chungah pawh dik takin ro a rel thin. He thu ngaithlatute hian Pathian rawng in bawla a chanchin tha in lo hrilhnaah hian ramhuaite leh dawithiamte thin in ti ur em em dawn a ni. Chu chu hringnun kalphung a ni bawk. Heng dawithiamte hian an chei pakhat chauh an rawn thawn ngai lo a, chu chu an tih dan a ni lo. An thiante zawng zawng an sawm khawm a, an chhia kha a rualin an rawn thawn an rawn thawn a, an rawn thawn nawn awn awn mai thin a. Chung zawng zawng chhut chah theihna thuneihna chu i nei a ni. Tin, Lalpa thuai awm chuan chung zawng zawng chu i thuhnuaiah a awm thei a ni. Amaherawh chu chung chu a mal te te a chhut chah reng kha hman loh chang te a lo awm a. Chumi aiah chuanin tih dan kawng dang a awm a. Chu chu Lalpa hmaah kal la, nang leh mi zawng zawng in inkara thil tha lo leh an chhia rawn thleng te, rawn thawntute reng reng chunga rorelna lek turin Pathian dil rawh. Chung anchhia zawng zawng te chu engmah lo maia an chan theihna turin i dil dawn a nia. A chhang ngei bawk ang che. Keimah bikah chuanin Lalpan chutiang hun a lo thlen chuanin Israel te chunga Balaman a tih ang kha a thlen ve zawk theihna tura ngen turin min hrilh a ni. Balaama kha Israel te anchhia lawh tura sawm a ni a. Amaherawh chu Israel te anchhia lawh tura a ka a ang ve leh khan Lalpa khan a tawng dan kha a tih danglam sak a, Israel te kha mal a sawm zel mai a nih kha. Chu chuan nangmah rawn dawi tum te leh anchhia rawn lawh tum tu te dawi thiam zawng zawng te kha a ti mang ang em em ang. Tin pakhat leh ah chuanin Lalpa hianin Lalhrutthleng pakhat chauh hi a nei lo tih hi kan hre tur a ni. Entir nan mihring kan nia kan tum loh deuhin suala kan va tluk lam ai mahin kan tum loh deuhin thil eng emaw ni te kan lo sawi a, kan lo ti sual a, kan lo sawi sual a. Chutah tak chuanin Setana hianin kan thil tih dik lohna zawn kha a chan hian a lo chang a, a hmuh veleh khan a man a. Chumi hmang chuan min rawn bei let thin ta a, kan nunah hianin kan rin phak bak ah hian harsatna te emaw buaina te a lo thleng thin a ni tiraw? Chutiang tawk chu kan awm ngei ang. Chutah chuan engtin nge i tih tak ang? Thil eng emaw han tih dik loh zeuh i han nei a, chutah chuan Satan-a'n legal rights a rawn la a. Chutiang chu kei leh Daniel nunah pawh lo thleng a ni. Kum eng emaw zat liam tah khan a ni a, Lalpa hmaah tap zawih zawih chungin ka kun a, Lalpa, tawngtai dan min zirtir rawh, ka ti a. Thil sual tih kan tum pawh a ni lo, amaherawh chu mihring kan nihna angin thil kan lo ti sual a ni e, ka ti a. Mahse hetah hianin Setana hi kalsawn turin thu kan pe thei lo a ni. A chhan chu kan thil tih avang khanin legal ground kan pe tlat si a. Lalpan min rawn biak chuanin, Ka fa, Lalṭhutthleng hi pakhat chauh ka nei hleinem, a ti a. Chutah chuanin Hebrai bungli chang hnih khat thu kha min rawn pe a. Chu chu chang 14 changa chang 16 kha a ni. Tichuan vana te kal tlang tawh puithiam Lalber ropui tak Isua, Pathian Fapa chu kan neih avangin kan thurin hi i pawm tlat ang u. Puithiam Lalber, kan chak lohna te min hriatpui thei lo nei kan ni si lo. Keimahni anga kawng tinrenga thlemna tawk tawh, sual erawh chu sual lo nei kan ni zawk e. Chutichuan zahngaihna kan hmuh theihna tur leh puih kan ngaih huna chanpuina khawngaihna kan hmuh theihna turin khawngaihna Lalchhut phah chu huai takin i hnaih ang u. Lalpan he thu min zirtir chuanin, chu a zahngaihna Lalchhut phah hmaah chuanin nasa takin ka tawngtai a, ka chap a, a khawngaihna leh a zahngaihna ka chunga lantir turin ka ngen a ni. Ka hriatfiah thiam dan ber chuanin tuin emaw mei kang hluah hluah a tui a rawn leih mit ang mai hi niin ka hria. Chung kan buaina zawng zawng te chu darkar khat lek chungin a kiang ta fek mai a ni. Ka unau duh tak te u, he sermon kan han sawi atang hianin he indona khawvelah hianin thlarau khawvelah beih tur kan nei reng a, thlarau khawvela thil thleng hi a taka rawn thleng chhuak a nih zel avangin kan beih leh kan do hriain Pathian thu tak kan Bible thu hi i bel ila, i vawng ila, indona hmunah chu chuan min ti chakin min pui thei reng a ni tih hi i hre thar leh tlat ang u.